lal Solomon thlir kar mu chu ani Bible rangka chak pho ninge yangai alo oma tin he muna hian thil thu dang te po mu chu ani bok ama sain ro kholna wangin kan han chol hreta in mi hriat thiamna kan nge na khongai takin ka channel tem no subscribe sakzel ula a hnoya subscribe ti asena injia kha minlo me sakzel turan kan ngen cheu ani e Bible in khovel lal ro pui berati Solomon chanchin hian ngai event na hlowa khovel hausa soi ani apiangin a minglam ani awangle Bible in hausak zia chiang kuang taka a soi si awangin tunlai khovela a ro hlu hi zonzel ania muchuak nia tarlan a fin fiat na nena nei thlap nia in soin omnuala tin muchuak nia in soi ve tho an mu chuat hu soi zuai ma se midangin an chu puemo an mu chuana ram nei tu ten har san an siam sak hlo wanga theichin chin thup bo hi an tam ve bok ni in an soi he chanela po hian Solomon rang ka chak mu chu ani thu kan soi to a an mu chuana Saudi Arabia ram Islam ho mun thiang lim Mecca le Medina in rina tlang ram cheng chetak manda anti hmuna ani thu te po kan soi to kha a mu chuak tu te po American archaeologists ni in anni kha Saudi Arabia sarkar tho puin Saudi archaeologists nen dan ang thlapin ma an la ho ani kha ma se tiang hi a mu chuak ma sa tu te ta na hlok tok lo thina wangin thup ram hi an tum thina hetianga thup de utlat tum hi an ni de uchok reng ani tuna Solomon thlir kar an mu chuat harber hi khovela ram hriat hlo ve tak oceana khomwal pui Solomon Island an ti neng khon hriat pol lo tur ania khuram thlir kar khu chuan Solomon thlir kar ti hming apu ve mai ania thlir kar khu Spain explorer chu mizo tongin ramthar mu chuat tumazin kwal thrin chu mi te chu an nia hemi Alvaro de Mendana di nei rain kumsang ha chakwa somruk pariata mu chua ania atira chuan khu thlir kara khuan ro hlu tam dak omarin na anei awangin Solomon Island tin hming a han phua ma se a mu chuak tu be se yang ero chuan ro hlu le thil hlu dang a om talem lo ani ti chuan tu na kan soi mek Solomon thlir kar hi chu Bible lalte pakhat na bungsom chang som paruk le som pasari tin Solomon a chuan rangkachak den phekin pholian zahni asiama phopakhata rangkachak sekel zaruk adwa tin rangkachak den phekin phoja thum asiama phopakhata rangkachak mene thum adwa chung chu lal chuan Lebanon ngopui ina ada tin alo soya heng Bible Solomon rangkachak pho ninge yarin thlir kar pakhata an mu chhuat hu hi tuna kan soilai mek chu ani he thlir kar mu chuak tu hi explorer Alfred Sasako ania ani hi khovel mun sang ramthar zongin awak vela ramthar azong ani satlia lawa ramthar aleilung hausak na khatlat mai azong ani hian thlir kar pahni a mu chuak to nge a he rangkachak pho omna thlir kar mu chua hi kumin mars thavela a mu chua ni in ziak ania Alfred Sasako an he thlir kar mu chuana hi Lebanon drama Belen Island atanga chimlam kilometer zasari somli velhla Atlantic Ocean huam chunga ania helai mun hi tuifin ret tui anin sut phone hlop na mun ma khusanga tanga long point atui a phone na sat awang le a hlo oma wanga an kalngai mangme ulo na helna an jun sham na huam chunga omania he thlir kar hi kilometer li bialvel le ka zawania thlir kar zawani shan lo thlir kar azim wangle avela long a kalngai lem lo wangin he mun hi mu lo le hriat po lowin kumtam takalo om reng ani a mun omna lai vel po hi me pa alang lo hrim ani a mun mu chuak tu Alfred Sasako an he thlir kar mu chuadan hi Solomon ro chungchang atangin ania ro hlu amaka tam Solomon ro zong kha chuti maya ri ral tur ani lawa lak dar le bo engam zat om ma se atam tham em awangin khuilai emo hi chuan om khom na anei ring bur hi thil hlui zir le chui tu jinga tam takan oma an zong me kareng boka abikin Bible in ziak Solomon ro hlu tam tak Lebanon ngopuya da khom a hnu zela achin soi om tami alo le achin chu sei lo lak dar ani le ni lo thu soi om mi alo te kha mi mak ti ania khang Lebanon ngo a Solomon rangkachak pho zanga zet kha lal Solomon thupekin mun hima anda son nia an ngai ani Solomon ro tam tak atam zok kha chu lal ramat luk chiat nu khan lak bo le rok ani ti achianga khovel mun sanga lal ro puiten runin an lana sa a an hon na sa ti kan hria ma se Lebanona ngopuya ro hlu bik te ro lak bo nia soyom lem lawa chu Lebanon ngopuya ro hlu che khol achin hria tak lo chu
Alfred Sasako hian Lebanon thliarkara a hmu chhuah thu hi aron soita ani avan nei pui ve don ta ni chu chuti lain hetianga aram thar jong tu te emo thil hlui zon hna te hi mani a tho chi ani lowa mani ya han pong be chi zia zang ani lo pui tu tam tak nei anga ya Alfred Sasako te po hi a khai pa an ni maya ama pui tu mi engemaw zat nen an zin thin ani tin thil hlui zong tu pol kho pui hlui tui hnuai mi emo lir hing le thil dang awanga lein kum tam tak a chhil to hnu te phei chu mi tam takin an zon hna an tho anga ya a hau tak le ani tuna kan soi mek ram thar hmu chhuan em po hian kong tam taka a in anga tha le zung sum le pa ya hek cher cher hle a hei wang hian hmu chhuah an han nei po hian an pum bil thei bik lawa then khat phei chu an sum sen hmu chuak lo a hlo zong hli rakal an sum nein atlin to lo wanga top san tam tak anom ani Alfred Sasako le atim ten he thliarkar an hmu chhuah dan soi zui zelila ram thar leilung ho sakna a khatemo ro hlu omna zongin kum engemaw zat chu Alfred le atim te hi an fe chuak to a kum sang ni le som pakwa le a hmalam po khan Europe khomol puya ram sang an lo shoot vel to a ma sen tum angin an hlor ling lo kum sang ni le som ni kumina ero an ho to pa Alfred Sasako hian ngai tu na thar nein achunga kan soi to Solomon ro hlu lam hi an hoita ani Alfred le atim te hi an hun rei fe tang khan Lebanon rama Atlantic Ocean huam chunga mun tlo ngai lo om thu hi an hretoa an lo zir chiang thin ani thliarkar om thei hialarin na nei anom ta zela tin Bible zirmi theology an rin tlak tak pakhat hnen atangin Alfred Sasako hian Lebanon ramngoa Solomon hun lai ro hlu tam tak chu he tui finria da phur chu ani thu hi a hria chu an ro hlu tam tham tak phur chu chu chin hriat ani tak lo thu te he Atlantic Ocean a hian an ro hlu nen an pilbo ta ani lo pon thliarkar om ngei rin na anei thu he theology an hian Alfred a hi a hril ani he theology an hian khang Solomon ro hlu tui finria ta an tol ni ya soi ho kha an phurna longin a pilbo pui ani poin a pilna om lai vel rin anei thu Alfred Sasako hi a hrila an pilbo lo ani phei chuan mi tlo po lo thliarkara him taka a om ngei rin thu chu huai takin Alfred a hi a hril ani he thua hriat nu hian he theology an thu soi hian Alfred rilru alua tarenga Europe ram sanga ram thar hmu chhuah tuma an tei hoi lai atang toin he thliarkar om thei dan tur hi a rilru a angai tu reng ta ani Lebanon a hemi nu hian hemi chungchang lo thli thlaya lo zir chiang turin Alfred a hian mi atir ta he amitir hi Henry Fleida ni in ani hian Lebanon drama minang hetiang chanchin chui konga tui tak chu befuin Lebanon ramngoa Solomon rang kachak tui puya son chua ani ngai rin dan te chu an han chui chawa Henry Fleida hian hemi chungchang chuinan hian kumthum le thani ezet a mang ani theology an tam takarona man lai lal te chanchin ziak na bu tam tak chu poisa engemaw zat sengin azir chiang thei ta boka tin ma sanga tanga helai tui finriat om dan an soite Lebanon mi te thon thua Solomon an aro hlu tui finriat a thiar chua lam hoi alo om nual tlat boka heng zong a chui nu le thil ni dan sang uluk le chik taka azir nuwa Henry Fleida hian thilom dan chu an tim ho tu pa Alfred Sasako chu a hril da ani Henry Fleida hi Alfred Sasako a songoi zon pui thisen lama po in nei tak an nia hetia Solomon ro chungchang hriat nu hian ama po hian hemi chungchang hi azir chiang ve ta ani thliarkar ro tam tak om na hmu chu an thil be seile an chak ni ma se mu lo theina chan chu asang ani ti chu Alfred a hian a heilawa he thliarkar om na hi zong turin Europe atangin local te tak tak se sumlama nasa takin anin se na ngai dona tin an kaltum na hmun hi mi tlo po ngai lo long point a zo lo na tui phone na sada wanga helai hmun hrichiang in ti then khat point kaltlang him lo nia an soina lai ania hei wang hian helai hmun thlennan hian ri sa sang viawani henga chanchin an soidan tang hian Alfred Sasako chuan be seina sang dak nei ma se an tumanga an khosak lo a hlawa chet sual theina hmun ani awangin anaute zinga kaldu an van a rin thu te chu a han ngai tua a bei dong viau loya ma se Alfred chu in ngai tua thalin anaute chu a eng zonga thil thlir tura fuin an kal to na hmun dang zonga ya phurom ani zia te chu thiam takin an hril ta zo kani anua Henry Fleida na soile danin an kal don hian Alfred a hian a team member te hi an kal na hmun tur a hlo om zia a hril mi lo ni na soi a hril chuan an kal du lo a hlau ani che kang chu an kal don hian Alfred Sasaka hian
a team member te chu an kalna tura hlawtlin na an chan chuan an chan tur a letin a ti pun tur thu a tiam ti Henry Fleida hian a soi ani ti chuan Alfred Sasako le a team te chuan Europe lama an project ma chhop then khat chu kal sanin kumin Mars ni thum khan Lebanon ram an luta ti fel ngai te an ti fel hnuwa Mars ni som khan an kaltum na hmuna tanga chhuana hnai ber Belan Island an thlenga he Belan Island hi Lebanon rama thliarkar hriat hlo ve tak Atlantic tuipuya ania tarlon tongin hetia hmun thar hmu chhuah dawn hian sumsen na tur atama rei tak tuifin riata cham tur an nia wangin tuifin riata longte chi a jin chi ani lawa tin an kaltum na hi tuifon na satna ani bok wangin longte a kal arem lo ani longlian chuan kai hnoi enkol tu anga ngang meya tin hetianga chhuah hian mihring kal nual angai thu kan soi to kha an cham hun tur a hriat lo wangin eile in tur tam tham tak thlatam dai an kenanga ya tin along ho man le a thok tu te chorman rungat po hi hau tak tham ani Kumin Mars ni som pani khan Alfred Sasoko le a team an ni ho ba ka longa thok tu zong te ne mi som thum panga chuan Belan thlerkar chu an chhuwa san ta ani an pan tur lam hi an zir chiang fe to a ma se he mun hi a hlat thama wang le me pa alan lo awangin satellite image man ani ya satellite image atanga alan danin atui adam lo hle ti a hriat thaya ma se he mun hi chuti te chiamin satellite image atang point a chiang lem lo thliarkar zong tu te chukal zelin Belan thliarkar atanga an chhuana po nili ani towa thui takan kal to ani achin shedeu te soi ange in atui alo phone na sa a chet sual a lo me ma Alfred te po hi an tum lo lam zong in thli le tui phone in alen fo ani thliarkar an rin na lam te an han dapa heti reng hian thla an hmang ral der mai Belan thliarkar an chhuah san atangin thlakhat le ni kwa hun an hmang ta tui phone kara an chuana long chu atola an long captain Frisel Abul chuan an ho tu pa Alfred Sasoko chu bia in an omna lai vel chu me pa po alen lo thu an hril le ngata hei hi omzia tak chu long captain in a hlau thong to ti na ani thin ma se hei tak hian Alfred Sasoko chu ati phur ta tlat thunga me palang lo hunan khosa to ani chuan mun thar hmuna chan so omin a ring tlata ti chuan ang kwala tuifin riat zaupuya chuan an thena thlani hun an hmang ral der ma se engma hmu chu emo thil dang lam ton an nei haulo hemi hnu hi chuan Alfred Sasoko po abei dong lek to ani hemi hnu hi chuan an ei tur ken po an ei phai veu to a tin long an man dana ain biak rem dana thlathum chung ti ania thlathum matlin hnuwa an let le atul don to ani an thlen chin han thirin sum tha le zung an seng sa to sia Alfred Sasoko po abei dong chanta ma sen long man chu thlathum chung man pek lok to ani awangin beinge seirun dung tin an man pek sa chu man zo tho chu atum ani an kalna tuifin riat Atlantic Ocean hi a hmalama kan soi to angin a phone na se me ma kalsot po a har hle reng ani Alfred ale atim te chuan thliarkar dap chhuah na chu an kalpui ve zela bei sei ero asang lo sot viawani nithum an kalkwal le hnu chuan tlai khothim ma tlai dar li vela an team zinga mi Costa Rica lam chuak Alfred Sasoko wa hun rei tak lo zui to tu chuan an omna tuipui atanga marlam kil hlataka thliarkar ni thayom ang a hmu thu aron soi tat meile hemi hi aming chu Sullivan Aika sania ani hi longa po hun rei tak thok to ania longa watchman a man thin ani hemi tumpo hian watchman an manga watchman te hian long chung sang taka tangin khuan thlir thina long khal tu long captain in alo hmu mai pal thei thil tam taka om ve thina long in har sana to tur chu an lo en lok thin ani hetia ring taka thliarkar ni omang tak ka hmu tia han outdoor tur chu long tuala an lo tlan khoma beidong titi to Alfred Sasoko chu man mo lutukin long chung lam wastawara aron lon chawa Sullivan Aika chuan athil hmuna lam chu an ko hmuwa a hmuang chi alo ni latak mit mu thei tok vel changchanga thliarkar ni ngei tura ngai thei ngo ni ngei yalang an hmuta Alfred a phur lutuk chuan an long captain chu chulam chu pan thoi turin an hrila hemi tum hi an phur tla ngei mei an thliarkar hmuna lam chu panzelin an hnai deuh hnu chuan thliarkar ani ngei ti an hre chiang thei ta avau kam long kal theina chin an thlen hnu chuan chu thliarkar rom dan vel chu en thi thlai turin chunglama drone tir ania drone chuan chu thliarkar chu han en dika sang taka thlokin chu thliarkar chu thliarkar lian lo tak ani ti an hre thei ta ani
mun la tlo po ngai lo mu chua hi alom ma an ni yang tan phei chon a hlu le zual chuti lain hetiang hun tlo po ngai lo hi hetiang huna kal don hian film khurangai ma a hlo om na chin hi om ve ani chu an mu chua hmuna chuan mi cheng an lo om ve angem an lo bei mei angem midang tlo po du ho lo nam mol hring ei kan tiang chi te hi an lo khusa angem ti te ramsa lo om le tur chak tak nei yang chi te an lo khusa angem ti te chu zona om thei ani ve thina tun malam kha chuan man ruwa that lo wangin thliar ka ran mu chua po hian fia turin an ar khothim dai top mai thina ma se tun hnuwa chuan tuna kan soi alfred ak te ngei po hian drone in chu thliar ka chu an shoot kwal vel phot ani mi cheng an omang em ti te le ramsa lo om an om thei em te an han en kwala tin mi hring ta na lo om thei an omang em ti te drone hangin an en thli thlaya engemaw za chu mu thei ania ma se ram ngo cha tak ania wangin du thu sam chuan drone chuan en fia thei chuang lo ani ti chuan an longa tangin longte in thliar kar chuan panta hetiang huna hi chuan explorer te hian invenan silayan keng ngei thin ani an va ma chua tu chu hriat ani meu lo wangin inven na ken kha angai ani ti chuan thliar kar chu an valuta an thei dan dana han thli thlai kwalin an han chian vela hemi hnu deuh hian khua thim zui ani deuh maya an team ho tu pa an leader alfred chuan chulai hmuna ria chu ala him ri lo nia ngai wangin an longa riak turin an longte chuan an long chuan pan le phota ma se hemi zan hian tuama an mu hil thei tak to chuang lo an hel hol tlang veka an thliar kar mu chuan eng thil ro pui nge a chhop chhuah sak don ti chu an ngai tuana a om vek ani an kalna hi a hlat thama wang le tuifin riat om dan a fu lo awangin me ba po alang ho lo kan ti to kha ti chuan jing khua lo wara chiang zoka bel turin an pan le ta reife chu thliar kar ram ngo chunga an va hnuwa lui pakhat an va hmuta tlat mai le chu lui sira chuan lunga sak in lian ang reng tak kumtam tak tlo po to lo ti hriat ngoi hian va hmuwa abang le alu na ngei te po chu thinglian puin adin hlia khup to ani hemi truma alfred sasoko phurlu tuk hi anau de po hian a hnu thleng poin an soi bang thei lo ani longa kirin thing zaina khol chain so an la chu in hualvel tu thing te chu an thian faya an kit fai chan da ani chanu dar ni vela a chunga lu thei turin ein kit fela ti chuan har sa fe chuan in chunga chuan an han lut ta chu in chung rim chu ana hleya mai momin alu akhat vek ani ber aril chu hun tina oma an han ti fai ang noka leit eng tak nen a chung an han en kwal vela chuta azet chuan arang ka chak ning ya siam chut phek hlai pui alo in tiang khup mai ani an lom lu tuk chu an zuang tora a in chung chu a zawina lian ang renga an han en chiang zela rang ka chak phek nian ngai chu pho ni ngei in hreta an han chian hnu chuan rang ka chak ani ngei ti chu an hreta ani hemi hnu hian chu in lian tok tak chu a chung an han chian zui zela rang ka chak pho an mu ho po chu alan danin kumtam tak hoi che to lo ani ti a chianga mai mom le abom tu dang ten an bom khat lu kani tin an da dam po uluk taka rem khom le mumal taka ada na siam ani shan lawa man mo taka da ang ber ani kan bible a hian solomon rang ka chak pho ho kha avain zanga ani thule pholian zani le ate de uzathum ani thu kan muwa bible in pholian zani siam nan pho pakhat zela rang ka chak sekel zaruk an man thu asoya sekel khat hi kezi ruk point pariat pali ania pho zani siam nan chuan rang ka chak kezi sang khat zathum som ruk pariat zet man atrol ti na lo ni tin phote zathum bible in asoi le a mizo bible a hi chuan phote ti na soi shan lawa ma se tongbul lama chuan phote deuh ti na ziak ani bible in phote pakhat siam nan mine thum ati hi mine khat hi kezi khat point bial pahni ania chuti ani chuan pho zathum siam nan chuan rangka chak kezi zathum paruk man atrul ti na ani le a avaya pho zanga siam nan rangka chak kezi sang khat zaruk somsari pali zet man ani ti na ni chu he thliar kara an rangka chak pho mu chua hi alian le ate ani na in avain zanga chu ani lo dewa phote chi zani somriat pasar le pholian za som ko palian mu chuaka bible in asoi ang chia chu ani lo deu ani ma se van nei thak takin alfred sasoko te hian heng pho chau ni lo rangka chaka siam hun moi engemaw zat an muta treu thawa hemi hnu hian he thliar kara hian thakhat don an la khosa a thliar kar om dan zir chiangin thil thu dang om thei an han dapa
tin me pa om na lai vel om te siam remin an han chin chia mudang ero an nei to lem lo thung ani Alfred Sissoko hian arin danin helai mun hi lalro pui Solomon a khan lo hre to in alal na top lama heng ro hlu te hi man mo taka helai mun da lu turin thua pe anga ada da turin man mo takin in an sa ani ring bok adang po chhek bel zel atum ni po in helai muna in sakna man ruala man lo ni nge yalang an mu chuate atangin alang ani ma se Solomon tumangin thil akal bik lo ni na ngai thaya a ro hlut le ma jong ada lut man chau te in Solomon lal na hi atop zui ta emo bei ato awangin atumangin ache theita lo ni in alang ani he thlia ka chanchin le awm na vel hi Alfred Sissoko le atiem te chanchin ziak tu Lebanon drama thuziak tu hriat hlo tak dila maki in aziak ania a hmunom na tak hi chiang takin a soilang du lawa Belen Island atanga chimlam kilometer zasari somli vela hlati bakin aziak chiang du talo ani Lebanon media then khat ziak danin Alfred Sissoko hi Lebanon sarkara thunai to sang Lebanon President Michael Owen lam hnai tak thurwal puin ani hian heng ro hlu te hi midang hriat pui lem lawin a cheprel pui ni in an ziak hlom ani dia maki hian atira chuan Alfred Sissoko hian a hmuna thliarkar te hi tlang zara ama hming choya he thliarkar hi a hming phua atuma ma se an thil hmu chua boina an nei a hlo awangin a thup ta ani tin a ziak bok ani chuti lain he journalist dila meki ngei po hi Alfred Sissoko a thurwal pui ani tin Lebanona thuziak mi then khat chuan an ziak ve thunga hlokna engamozat atel ve ni in an soi ani he thliarkar Solomon a phole ro hludang an hmuna hmun hi Solomon's Island of Lebanon tin an soi ta thung ani